khát chu treo phwa hian chakai nu fa hian kalan lo in zir tira anu jok chu kalma sa a anu te chuan a ron zuya chuti anu te sai sir zonga kal han mu chuan anu chuan a hauta a iwa han lak tlak lo tak enga tinge sai sir zong hi rai kala ka kaldan hi ngun takin lo en la kal veng che ka kaldan hian ti chuan anu te chu anu kalang chuan a han kal ve ta a Ang kaldan ang daling along kakal. ati ve le ta thung ani nole he than thu tanga kan zir tur chu ang deuh chiam zo hian thu fin kan neya zong in angum kha ka mulowa a thian te ngum kha kan ui zat tiang deuh kha ani thin lai oma e nu le patam tak ten phone kan khoi na se me ma e kan fa ten an hua an ena an kin lo kan ron ti ve tur ani a nu le pa phone khoi na se mem ten kan fa te e phone khoi su kan ti kha adik ber lo mi theya kanu iti angin na lom ka lo ti ka pa iti angin ni ka ti ve ni an ti ve thei ni pa te le mo ten se mem te po fa ten min thiru renga min zir renga ni ti ria ila kan zu khum put puta juk le mom te kan ti khom lui lui hian a ru kin min zir renga kin lo kan lo ti ve huna kan haw le si hian am zian nei long mai thei ni